Awle, Kawtchhuah channel ah ka lo lawm leh theuh a che u. Vawiin hi January ni li 2026 Pathian ni a ni a. Zanin dar sawm vel bawr khan Vairengte chhim vengah Ashok Leyland AS11 GC1575 leh Scooty MZ05A5021 te chu vanduai thlak tak maiin an insu palh hlauh mai a. Scooty khalhtu Joseph Lalrinawma kum 22 mi hi hliam a na angreng khawp mai a, unconscious in a awm mek a. Vairengte damdawi in ah te panpui a ni a, Vairengte damdawi in atang hian hmunpui lamah refer a ni a, Silchar lamah tunah hian chhuk thlak pui mek a ni a, chanchin kan lak khawm lai hian chanchin hi tunah hian ngaihsan zel a ni a, Pathian zarah eng em a ti ve turah a ngai la, a tha ang e. A van chhe nasa em em ve scooty en tawk a ni maw. Helai hi an accident na hmun chu a ni a helai kawng kual ah tak hian an accident a ni a ahh Ashok Leyland pawh hi a side lamah chuan a kal tha khawp mai a amaherawhchu scooty hi a rawn tlan chak deuh nge ni an van duai nge kan ti dawn ni a va eh a ke hma bul deuh hi a va su palh hlauh mai a a pawi tak zet a ni. A hi dam lut dawk mai ni maw tih hian an hmuh ang hian heti lai a dah phei lai hi scooty na a va suk phei na kha a ni a ai a zia lo e kuhva thin chhak a nih kha a hlui tawh kha kha chu maw ti lai hi an va nek tihna a nia eee zia lo khawp mai hei. He motor khalh tu te hi an tlan bo daih mai a tunah hian. A vai ho hi tawh sual an tawk se an tlan bo nghal zel ringawt mai chu nge awm ve thei khawp mai vairam ang turah hian an ngai thin niin ka hria nge awm ve tak an ni. AS 11 GC 1575 maw enge maw phur le a bik dik enge phur in hre bik lo ang a. Plastic chhia Tuna kan hmuh ang hian police te a hmun an rawn thleng tawh a ani hian inquiry an la ang a tunge thiam a tunge thiam lo zawk te pawh a hriat vat thei tur ah ngai la a tha ang e. Tunah hian Vairengte damdawiin ah panpui a ni a Vairengte damdawiin atangin hmunpui lamah refer a ni a tunah hian ah an buaipui mek a hmunpui lama kalpui turin an peih tep tawh a ni. Silchar lamah an kal thlak pui dawn a ni amah hi a ngaihtuah awm khawp mai a scooty ah hian pahnih an chuang a pakhat zawk chu a hnunga chuang zawk hi hliamna awm lovin a him hlauh mai a vanneih tlak takin a khalh tu zawk Joseph Lalrinawma hi ah ni khawhriat loin tunah hian a awm mek a ni. Awle tuna kan hmuh ang hian ambulance hian silchar lamah chhuk thlak pui awm a ni a tunah hian silchar lam pan turin an chak mek a ni e. Awle kha zawng kha tun tan chu kan duh tawk hrih phawt mai anga ka channel lo thlir tu zawng zawng ten thinlung leh tih tak zetin Lalrinawma tan hian lo tawngtai sak vek turin ka sawm duh chu a ni e. Awle inzavai chungah lawmthu ka sawi e milo tir sak tu zawng zawng te chungah khan like leh subscribe te pawh kha milo tih sak ve zel dawn nia ka lawm e.